When ni tan chuan revolving chair kan siam anga chuan revolving chair siam nana kan man ro man tur te chu tipper roller bearing an tia hi bearing pangai angkha ball bearing angkha ni lo ta a ar thlek ta ni bearing hi panni kan manganga chuanin PVC pipe kan mang bawk anga chuanin square pipe tile khami plain sheet bial zai bial kan mang dawn ni the hengain tlem ala abang te pawh hi lekha hi pipe nil taka zaina kan mang dawna hmanrua tangkai lutuk dawna pipe hi kunia taka zai har thina chungmia zai thei tur chuan lekha tangkai ve lutuk ta ni chu kan mang dawn ni hianin lekha khi han bawnga tikhian kitia bawh khianin maw leh maw rual thlapin a danga pipe tan kha kimi rual chia tan chuan pipe tan pawh kha rual thlap thawm tih na ni tikhian an ri nan chin chi a kan han rin tam kual chhuak ta a markerin kan an rual takin a tan thei ta tina ani thil bial reng reng chu kunia te ve thei te ni lova chuwang chuan tan bial dikhi har lutuk ani chuanin bearing vel chu kan han vuah dawn ta a inner cone a cone chhung zawk mil chiah pipe kan han vuah lut a chuan a outer cone ah khanin a china kan pipe tan bun kha kan hmang ta a chuanin tuna mi khi a inner cone ah khian khi pipe te khi a leng chiah lowa kawt ami kan in chhar khawm kan in kawlek khawm chawp mai mai kha ani ta awang khanin a leng chiah lo wangin kan zai kak den den a kan han chhut chip leh dawm tih na ani chu bearing cone a leng lo kan lo nei lo pawhin tikhanin pipe pakhat zai kaka tih tet leh mai tur tih na ni chu chhut tet leh khanin a lo leng mai thina tuna pawh hianin zai mek a cone a leng turin tikhan heng hi video hi kan siam chan hrim hrim chu mani a in to delh theih nan sum dam tak seng lowa mani a thil han siam ve mai theih tikha tam tak a awm awangin hi tangkai hle tura kan ngai a aron ti lang ve thin ni thlir tu te chu vai siam hlir ring lova mani in to delh tum te hi a pawimawh em em a ram hmasawn nan khawtlang leh ram hmasawn nan pawimawh em em ani kan mamawh em em keimah nina siam theih ve reng vai emaw hmun thang atanga lei kan tum tlat te hi tih sim tum ta ila theih
tang angin mani in ti ve thei zel hi tum ta ila kan ram tan kan khotlang tan a thavia ome tu chung ma son na rabi ranan tangkai hle don ni tikhian pipe hi avwa pipe mora khan bearing kha avwa ve ve chuan a inner kon atanga a kon chung lam tangkhan pipe te zawk kha rawn lor chhuak ta a chumi pipe te rawn lor chhuak chu ver dawn ta ni ver thei dawn ta tih nga nih chu khianin kon chung leh phone khi lo zo ta a tikhian vuah dawn ta kimi bial ki vuah dawn ni bial tih khawng nang khian rod sawt li kha tikhian kan welding ta mai a rod sawt li kha kil tin pali ang nih chu kan han dah ta a vuah ta kimi te kin ta ni khi a mechanism tak chu ni ta ni chuan a ke tur kha ngai le ta a mi a ke tur kha a rod hlui mai mai tho a kha kan han phuat chop le ta a khi ai mawi deuh pawh khin a siam thei a pipe pa ngai square pipe tih te chu steel te pawh khan a siam thei ta ni steel te pawh nalh takin siam ila hral sumah te pawh khan a man theiemaw chu hei hi chu creativity mani thil neih sa hmanga thil han siam mai en tihna ani awangin kan bul mai awm a kha kan han hmang tangkai ngal ta zel ta a khi aya changkang le nalh deuh pawh khian ala siam thei dawn ta a uluk takin en la khi khimi pipe a khanin khi welding beh ani ta mai a ke tur kha khimi khi an welding beh a an tram ngeh chuanin revolving chair alo ni mai dawn tihna nih chu kap a rod ani awangin han kap ngeh deuh te ngai ve a tlemin an nem deuh a te deuh bawk sia a vir ta a vir thei ta tha hle mai khi a ke khi a zum deuh a tan flat iron kha bul lawk ami kha kan han hmang leh ngal mai a hmawr a khan kan han dah a flat iron phek kha tikhianin an vuah ta a kan keuh keuh a carpet te chhuat te kha a ti chhe lo ani tikhian khi a thu ta hi vir ta char char mai thli tu tha thain tih chuan like leh subscribe kan han pe ula